ka Thawnthu te lo ngai thla a min lo subscribe sak tu te zong zong chunga lom thu ka soya chuan ala subscribe lo te po khan khongai min lo subscribe sak ula Naupang Thawnthu chi hrang hrang ka ron da te hi in lo miss lo nan in lo mai lo nan notification bell te po khan lo met ula chuan min lo share sak pok ula ti kha ka ron ngien du pok chu ni lo me Thawnthu ngai nom te ngai thaleng ule kan ngai thlak tur chu wana thil ton te ti ani wana chuan boina atok reng mai thina mi pano pang that che tak mai ani mai ba ka afing war lo le mai boka enge motive tum poin a cheswal pheng phung zel mai sia tum lo lo tan chuan a thazok hial ani a chung te poin anung chang chu anning hle maya a thil ti swala piangin an hawa an vobok thina nikhat chu anu chuan chem a pea rama avakala thingtu turtal avala khom thei a be sei ro dewani ti chuan wan chu peilo tak chungina chuaka engtin nge a thil ti tur chu apum pel theyang ti te angai to rau maya atopa chuan thingkung pakhat ki ol mel tak mai hi awa muta ti chuan chem sei tak chu a han lek ka nga ta tho chu atum ta ni he thingkung hi magic thingkung alo ni rang maya wana ne na chuan min ki lo chuan kel a hmui mula tanga silver a in thina piang alo chuak thei ka peng che a ron ti ta maya wana chu alom hle maya kel mu chu a chak mai pialama chu tiang thil a thlenga ni vai chuan thing a ki angai don lova chu chuan atilom berani ol sam tak chuan rem atita ti chuan thingkung chu aronin then phaka kel hi aron kal chuak ta meya chu vele wan chuan a hmui hmul chu thing turin a han tia silver poisa aron tlat ur maya lom em in kel chu hruain anu hnena aro hlu chu mu turin a hota wang ani kalkonga kallai chuan a thian pakhat hi atoka ani chu wana ain a phakala zoka kel thil ti theina a hriat chuan ruk atum taran maya wanan zu angai da chia a hrek kiau maya ti chuan zu chu in tur chuan atur ta sek maya chuti lai chuan wana kel chu kel dangin alo thlak thleng saka wana rui alo har chua chuan man mo takin kel lo om chu hona a chung te hne na chuan a thingkung bak tak va mu te chu a hrila ma se chu kel chu a hmul thing tura han ti chuan poisa chu alo chuak ta hau lo maya a chung te chuan bumna le peka ngain an vua an hau ta hrep maya thingkung bula chuan a vakir le ta dot a hrila wangin a ki tur thu a va hrila ma se thingkung chuan nilo min kitsu len thadeu ka peng che leichara po dengla thingkung zar tang poin ni se len khatlatin sangai man nge ang alo ti le ta ti chuan wan chuan thingkung chu akit le talova a len hlutak keng chuan a hong le ta ma se hokonga chuan a thian pangai bokha a tok le ta ani chuan wanan tuba angai da chia hria in tuba in turin alo thlem le ta arui ta mo ti vele a thian pa chuan a magic len chu len naran mai in alo thleng le ta wanan in a thlen chuan a chung te ma sangaman a han tuma engma thleng le talo a chung te chuan an rui zat hle maya ti chuan wan chu thingkung bula bok chuan a kal le ta tunrum chu ki tak atum ru hle maya ma se magic bell bu fai khat trang mai le magic thil fian du ei tur pe thei peka alo thlem le ta ti chuan thingkung chu kitalo chuan hlim tak mai na ho le ta anin a thlen ma chuan a thian pa bok mai chu a tok le ta angai bokin thil a thleng le ta a chung te la chuan a bum rang mai chu an thin rip to na sa mai sia a ma ai zongin an vona sa ta maya wan chu a thin rim ta hle maya a voili na tan magic thingkung chu avapan le ta kitura atin lai tak chuan thingkung chuan aron thlem le ta an hanin biak fe nu chuan thingkung chuan tiang apeta ami huat zong a mu chuan
Mumbai bumba ati chuan adu apiang chu atiang chuan avoto mei donani a thian pa chu a mule tange meya ani chuan enge aken chu alo zuata wan chuan tiang mai mai ni hi ma se Mumbai bumba kati vai chuan avolum theng che alo tia chutia magic thu a soi vele chuan tiang chu a per loka a thian pa chu avota shep maya a thian pa chuan tre tuar chung hian top tiro I thil karuk zong ka pikir le vekang che ati chul meya ti chuan wan chuan tiang hena chuan top turin thu a peta a thian pa chu a kelte a len te le a bel le thir fian te chu an ina chuan a ken tir ta wan te in an thlen vele chuan kel hena chuan thu a han pe a chu kel chuan a hmul chu han thinga relo te anu le una pa chuan an ken sen lo silver poisa chu an ken ta ti chuan magic bell atangin cho an eya thir fian chuan an nei cha ka piang thir fian chuan an nei cha ka piang ron so saka anin ei por hle ni tuna chuan wan chu an hau to lova chutia chote anei kham nu chuan wan chuan ka hriat thea ta min hawin min wa tuna chuan thil dang ka mu tir ve thung chu Mumbai bumba a hantia chu vele tiang chu a ron zuang chuaka an vai mei chuan a vota shep maya na tia au chungin khongai na an nge na tuna tang chuan wan chu chung ko pa ber ani to tur thu an thila chuta tang chuan wan chu mi ho sa le thil ti thei alo ni ta ma se akal na reng reng a chuan atiang chu akeng zela zan kha chu an ina ruk ru an lo lu ta atiang chu om lo se an thil te ruin an ron that hial lawang ti po soi theilo Mumbai bumba ati vele ruk ru ho chu atiang chuan avolum ta fek zoka anu rei vok lova delfanu nu puya aneya a magic thingkung wang khan hlim takin a khosata ani kha zong kha ani